Chibai ule. Pathian hruaina in Christmas boruak a insiam chho zel a, Christmas kan hnaih zel e. Vawiin nun kawng hruaitu atan Character Study sumruk pangana Baptistu Johana pa Zakaria chanchin kan zirin kan ngaithla ho dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Nimin lamah khan hlathu theology kan zir a, a hla phuahtu kha Pu Khawliana tih tur kha ka ziakah dik reng siin ka lo lam fuh lo va, Pu Khawliana tiin ka lo lam palh a. A pawi ka ti hle mai, in ngaihthiamna, in ngaihdamna kan dil a. Nizanah khan Kohhran in tlawhin ka chhuak a. Dar 11 velah ka hawng a, a tiang chuan ka han inbuatsaih chawp a, recording nen editing nen zan a lo tlai hma ta deuh hlek a, duh angin a fel fai hman ta lo a ni, inhriatthiamna kan ngen a ni e. Chanchin tha Luka ziak bung khat changa leh chang ruk thu hi lo ngaithla ila. Judai ram Lal Heroda a dam laiin Abija Paula mi a hming Zakaria puithiam pakhat a awm a. Chu mi chuan Arona thlah zinga mi nupuiah a nei a, a hming chu Elizabeti a ni. An pahnihin Pathian mithmuhin fel takin an awm a, sawisel bovin Lalpa thupek leh a dan zawng zawng zawmin an awm thin. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. An nun hi a awm thin hle mai. Sakhaw mi, Pathian mi tak tak nih an tling thin a ni. Zakaria hi Baptistu Johana pa a ni a. Bible-ah hian Zakaria hmingpu lar tak tak an tam a, Zakaria hmingpu hi mi 31 zet an chuang a ni. Zakaria hming dik tak hi a Hebrai hmingah chuan Zekaria tih a ni a. A awmzia chu Yahuan a hre reng tihna a ni. Mizo hming pe dawn ta ila, Lal hriat renga emaw Lal hriat hlawh a ti te pawhin a inhmeh thei viau mai thei. Thlahtu lamah chuan Juda hnam dik tak, Juda puithiam fel tak, a chhungkua pawh zahawm taka kilkawi thin mi. Bible-a kan chhiar ang khan an nupa pawha Lalpa thupek leh a dan zawng zawng zawma Pathian mithmuh pawha fak tlak leh fel taka nung thin sawisel bo an ni tih kan hmu a, a ropui khawp mai. Tichuan, Abija Paul a mi a ni a ni hi. Abija Paul han tih hian tunlaia Paul chhuak kan tih anga Juda sakhua atanga interek hrang a siper ni lovin Juda sakhaw lianpui chhunga inthawina rimtui haltu bik tura an ruat chutiang ang mi Abija Paul a mi chu a ni a. Chutiang taka serhhran rawngbâwl hna kawltu chu a ni. A nupui hi Elizabeth-i a ni a, Elizabeth-i hi chu hun remchanga a chanchin a malin kan la zir dawn a. Zakaria hian Temple-a rawn a bawl laiin Lalpa Vantirhkovin a tar lamah fapa a neih tur thu a rawn hrilh a, a fapa hmingah pawh Johana in sa tur a ni tiin a hrilh hial a. A hrilh detail khawp mai, nimahsela Zakaria chu a han in en a, a tar tawhin kum 89 inkar bawr chho a ni tawh a, fa han neih thei chi zia zang niin a inhre tawh lo va. Chutih laiin ani chu a ni a ni a, a nupui Elizabeth-i tlah chu tar ve tho a lo ni bawk a, zur vek tawh a lo ni ve bawk nen. A awih lo lutuk hi a nuih a za hial zawk a, chuvangin Vantirhkoh lak atang chuan chhinchhiahna a phut a ni. Pathian thil tum leh hriat tir te a rinhlelh avangin Lalpan fapa a pek a a lo pian hma chuan Zakaria hi tawng thei lovin a awm ta mai a ni. Chanchin tha Luka ziak bung khat chang 57 leh chang 80 inkarah hian, Kan en chuan Elizabeth-i chuan a naupai lai chu a hring ta a. Fapa a hringa a hmingah vantirhkoh sawi lawk ang khan Johana an sa a. A hming awmzia hi Yahua chu khawngaihna ngah tak a ni tihna a ni a. Hming mawi leh duhawm tak a ni a. A hna rawn thawh tur Lalpa lamlian sialtu a nihna te nen pawh a inhmeh khawp mai. Tiang chuan Baptistu Johana a lo piang hmasa a, Lal Isua aiin thla rukin a upa a ni. Tichuan, Bible pawn lamah Zakaria thih thu leh an chanchin hmuh tur a awm zauh zauh a. Tradition thenkhatin an sawi dan chuan Lal Herodan nausen a suat lai khan Johana pawh hi a nu leh pa ten an thah ve hlauhin an tlan chhiat pui a an thuk ru a. Hei vang hian puithiam tarpui mah ni sela sipai ten temple ah an that a, a lo thi ta a. Thenkhat chuan martar tiin an ziak a ni. He thu hi Bible pawn lam tradition kan tih zingah The Apocryphal Gospel of James bu-ah pawh chiang takin a chuang a ni. Baptistu Johana chanchin kan zir hunah a pa chanchin nen kan la sawi pawlh zauh zauh ang a, chanchin ngaihnawm leh lungkuai tak tak leh challenging tak tak kan la ngaithla leh zel ang. Khangte kha Zakaria chanchin tlemte kan han tarlan theih te ni leh ta sela, a nun atangin kawng liin kan nuna lak luh tur zir tur hetiang hian han la chhuak leh dawn ta, han chhawp chhuak leh dawn ta ila. A hmasa berah chuan a inpekna hi a entawn tlak hle mai. Kum 80 pel rak thlengin Temple-ah Lalpa rawng a la bawl a. Ka chawl tawh ange, ka kum a tam tawh e tih a awm lem lo niin a lang a. Chhuan lam atan a kum a hmang lo. Lalpa rawng a bawlnaah hian a lungawiin a thlarau pawh a hahdam ni berin a lang a. Hetianga Lalpa rawng kham lo tak maia a bawl hi tui tur khawpin thahnem a ngaiin a inpe nasa a ni tih a chiang a. Mi tam takin chhuan lam kan siam a, rawngbawlpui te min lo kep leh mai teh kan tih fo thin nen chuan a inang lo hle mai. Chuvangin Zakaria inpekna hi entawn i tum hram teh ang u. A pahnihna chuan a rinna erawh hi chu chik deuh a ngai a ni. Kan sawi tak ang khan an thlahtu Abrahama te nupa ina an tar hnu kum zadawna fa an neih thu leh Fapa Isaka tar lam fa an neih thu te chu a hrechiangtu ber ber an ni a. Kum 80 ral a kai hnua Lalpan fapa an pek ve dawn meuh chuan a ring thiam lo tlat mai a, a awih lo tlat mai a, a nuih a za zawk tlat mai a ni. A chang hi chuan Pathian thu kan hriat leh kan sawi fo te hi A taka hman leh rin a lo tul hunah hian a sawitu ngei pawh hianin kan rinhlelh lek lek chang a tam thin a. Zakaria nun atang pawh hian Lalpa leh a thil tih theihna rin ngam hi kan zir a tul hle a ni tih kan hmu thiam awm e. Daniela leh a thiante chuan, Aw Lalber he rawh tuina metah hi min chhan chhuak dawn lo mah selang an han ti ngat ngat mai a khatiang anga rinna nghet leh chak kha Neih theih hi a lo ni reng mai, amaherawh chu Pathiana rinna nghah tak tak leh nghah tak tak loah chu chu a inthlauhna a lo lang dawn a ni. Fiahna hi paltlang a awlsam lo fo va, nihna avanga chapo leh induh lam a ni lo, ringtu nun leh rawngbawlna hi. Rinna hi ringtu nunah chuan a thupui leh subject pawimawh ber a nih avangin Zakaria nun atang pawh kan zir chu a pawimawh awm e. A pathumnaah chuan a inngaihtlawmna leh thuawihna hi a entawn tlak em em a ni. Kan sawi tak ang khan Lalpa thil tih theihna a rinhlelh avanga thlakaw chuang teh meuh tawng thei lo a pa ber a han awm chhung khanin a nupui lah chuan fa lo pai ve tak tak bawk si a. Zakaria nun hi Lalpan tlawmna silhfen a sin luih tir a, a chak lohna leh a fel tawk lohna te a inhmu ru kheuh kheuh ang tih hi a chiang em em a ni. Hetiang hian Lalpana mite hi kan mamawhna avangin tlawmna silhfen kan chhin thar leh theihna turin kan tlangsan lutuk leh a kan lo chapo lutuk te hian tuarna te mualphona te zahna te hi a Lalpan min sin tir thin a, chungte chuan tuarna ruamah tlawmna nun min pe thar leh fo thin. Hetiangah tak hian kan zahna leh kan mualphona te, kan hrehawmna leh kan tuarna a insawr bing a hlauhawm thin a, chu ai chuan Lalpan chumi kal tlanga zirlai min pek chu kan zir chhuak em tih hi a pawimawh zawk fo thin. Hetah hian kei pawhin a chang chuan ka zir tur tam tak ka zir loh phah lek lek hi ka tawng thin a ni. Kan nunah kan duh loh thil a lo thlen hian a chhan zawn a awl thin nimahsela, Enge zir chhuah kan neih tih hi a pawimawh lai ber leh kan than zelna tur lai a ni tih kan hriat tlat a pawimawh a. Hetah tak hian Zakaria pawh hian a tihsual atangin tlawmna silhfen sinin thu awihna chutah chuan a lo chhuak a. Tlawm nunah chuan thu awihna a lo chhuak thin a. Tlawmna dik tak chuan thu awihna a keng tel thin a. Hei hi kan zir chhuah a pawimawh hle in ka hria. A tawp berah chuan a fapa a hmangaihna hi a entawn tlak em em bawkin ka hria a. Tunlai khawvelah chuan pa tam takin kan fate mamawh kan phuhruk sak a, an duh kan lei sak a, an thil an duh zawng kan tihsak theih chuan kan duh tawk mai thin, mahse a lo ni lo. Zakaria chuan a fapa nunna hum nana a nunna a hlan phal a, hei hi pa hmangaihna ropui tak a va ni em? Chhungkaw pa tam tak chuan kan sawi ang khanin an fate mamawh leh duhzawng an pek chuan an mawhphurhna hlenah an inngai mai thin. Mahse chutah chuan a tawp lo va ni. Zakaria chuan a chhungkuah puithiam a nihna a seng lut a. An inchhungkhur chu sakhuana boruakin a luah tlat a. Tisa thil leh khawvel thilin an inchhungkhurah environment A siam tak tak thei lo va, zahawm takin a chhungkua rel fel a, hetiang pa hi an awhawm em em a, nih theih theuh pawh tum ila a duhawm hle mai. Kristian chhungkua kan ni a, Kristian chhungkaw tinah chhungkaw lu ber ten nu kan ni emaw pa kan ni emaw pi leh pu kan ni emaw nu leh pa awmpui tawh loh unaua awm kan nih pawhin Chhungkua lu ber chuan hmangaihna avangin inchhungkhurah puithiam role a play thei a. Lal Isua Krista thihna in Temple chhunga puan zar a tih thler khan mitin te Pathian hmaah kan inpuithiam theihna min tarlan sak a. Chuvang chuan mahni inchhungkhurah tal hian Kohhran upa kan ni vek thei lo, Pastor kan ni vek thei lo. Mahni inchhungkhurah tal hian kan chhungte hmangaihna avangin Chhungkaw a puithiam role kan play a pawimawh a, chutiang anga sakhuana leh thlarau lam thilin a kan inchhungkhurah hmun a chan phawt chuan kan chhungkaw future hi a bright ang. Chhungkaw nuam kan dream ang kha din turin keimahni ngei hian tha kan thawh a, ṭan kan lak a pawimawh tak zet zet a ni. Zu leh ruihhlovin Christmas vawk vetah hian min tibuai nasa leh dawn. Hetah hian a vanduaite chu lusunah pawh kan ṭang thei. Ruang chhar tih te pawh awm leh thei a ni. Heng zawng zawngah hian Lalpa leh a duh zawng kan hriat tlat a pawimawhin ka hria a, chumi atan chuan Zakaria leh a chhungkua hi i zir ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Character Study 65na Zakaria, Baptistu Johana pa chanchin leh an chhungkua atangin zir tur awm ang ang te tlem te kan han la chhuak leh ta a, hei minute 13 lai a ni. Khawngaih takin he kan zirlai hi kan zavai atan nangin mal min sawm la, kan inchhung khurah Lalpa a pawimawhna la lut turin kan zain min tanpui ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek u le.